ole tuntuma chuan Khawvel pawna thil mak takte chanchin kan ngai thla ho don ani. Mysteries of Outer Space. Khawvel anuna omatang khan mishing masa te chuan van lam hoi chawin arsi te hi mak an ti thin hlea. Tuna po astronomy, mathematics le physics lama science thiam na sang mangin vana thil om tam tak te hi shilfia an tum thina. Masa chung zinga thil tlem te bak chu an shilfia thei ri lo chu ni hi. Chung zinga chui na sat mai chu Khawvel pawna khian minung nuna nei dangan om vengem ti te le omni ta se khoilaya tak khian ngen omang ti te hi ni. Chu tianga an chui then khat te chu an huai e hian kan en ho don ani. Eagle Nebula. Thalak mak tak zinga chhiar tel lo thei lo chu Eagle Nebula hi ni. He thalak hi han en mai chuan RC gas hlomatang in siam lai ni na lang. Ma se thalak chu CNN a pholan ani chuan le mitam takin hriat chian tumin an kol ta sup maya. Thalaka gas hlom kara chuan mai alang tatlat mai ni. Thalak rong chu an han adjust chuan mishing pianzia lian tak chu gas zinga chun lo lang ta reng maya. Scientist te pon makti in an hoi hai hle ni. Galaxy se hi khoi tanga lo kal ngen ni. Science atang point RC le planet ta lo pian chu dani tu nai. La rei lutuk lo atang chowa hriat ania. Tun achon scientist te hian thil mak lian zok te machunin chui chu an tum ta zoka. Chu galaxies lo om na san chu niange. Galaxies se hi an dak noi lova. Om zanei taka om khom ani hloma. Chu superclusters ti ni. Scientists te hian galaxy pian dan shilfiana theories panni anneya. Ama sa zok chu Big Bang om matanga gas sambang te khan galaxies asiama. Chumin huwa planet in siam le tani. Panhi na chu Big Bang atanga gas in RC le planet asiama hip na gravity wangin athlok kwal ta thinani. Other arts. RC te ni te hi universe a RC tluk le ding on tam tak zinga min nia. Ni kan ti RC tho nia. He kan ni hi planet pariat tunmai pa ko in a hel kola. Chu ta tanga hriat theita chu RC dang te po hian hel kol tu planet an nei ve nual hlomin arin om tani. Masa chung planet ata chuan nunna omangem ti ro chu ngai tu tham ani. Kumsang ni tangkhan extrasolar planets tam tak ten lataka RC omte an hel kol ve mup ti an mu chuak ta reng ani. Chung zinga then khata chu kan Khawvel ang tak te pon hiloma. Planet Gliss 581d a po hian tui om ngei nan hria nunna om thei turan ngai ni. Kumzatela vele huna thiam sang zoka hriat chu ngei be se nia. Tunai ro chu thil mak le hriat theilo alani tani. Are there other universe? Hei in nialna controversial argument siam thei takania. Chungan theory a chuan universe tuna kan omna lo po hi om nuala. Chung universe in te chu anmania laws and physics theute an thunun theu mai ni. Scientist sam tak te chuan he in nialna theory hi thil ho le omjanei lo mai ani ti in an boi pui du vak lova. Achan chu evidence chiang le thatak om lo wang ani. Amai ro chu chung thil ring tu te chuan universe ang lo omani ti chiana evidence po om big chuang lo ti in tran an khove tlat mai ni. Universe to thlengthenga kan zin thei huna hriat chian thei chau tur thil ni omina langa. Chu wangin theory hi nial fitlak thei mai ni big silova. Thil mak tak zong ani e. Dark matter. Albert Einstein equation hi equation thaber zinga me nia. Mase van thengleng space a an han apply me chuan thil fel lo anomaly om tlat zel mai sia. Universe a hian thil tak matter nei hi engtia tamnge om ti hriat nan an man chuan universe matter za pali chau mu ani tani. Abak jong chu khoyangen om tak. Mitam tak chuna bak jong chu dark matter ani an ring ani. Khoyange chung dark matter te chun om. Khoi mun po thil mu thei lo om na piang chu an om na ni. Masa scientist te chun dark matter om tak le om tak lo fin fi na hi an nei big lova. Hei thil fin fi thei lo le mak tak ani. Mars Earth connection. Planet dang apon nuna om thayang tia kan soi lain then khachon kan solar system chu ngeya po hian omin an ring ani. Conspiracy theories tam taka chuan Mars ason minung om ngei nan ngai tlata. Hetilina sign athuplat ni nan ngai bok. Thalak sang landan po Mars planeta mishing te ko sakna nu ma civilization ni om tak mu tu rom bok. Chung thalaka lang te chu mailem pyramid le thil dang te nia. Chu baka chuan zong chi e pianji ang tak lunga thulai te ombok. Scientist chen tun magnetic field abo main Mars ason luipui luang ngein an ring tlatani. Chutini si chon Mars ason minung an om thei mai ngem.
an lo om to nge em ti te chu zo na chan har tak ani ta thil mak tak ani ta zel mai ni hi UFO sightings by NASA astronauts se hi uluk le thataka train vek an nia chung zinga then khat te phei chu expert scientist ten nia hilen kim hi an shil fi thai vek emo chu o ti tul khopa fing ten ni Major Gordon Cooper chuan Khawvel voisom ni pani a hel kol top na a an rocket tuk vera tanga thil mu chu thil ring engwa vain chaktakin an lamaron pana masa voi le khata chu thil chu a in her thuta a thlo bo le ta dei mai ni an thlona radar point chu thil chu alo man thlap ani Khawvel lo ho le nuwa interview nei ta interview petiu chuan kha athil mu chung sang kha an zota mase NASA official sang soi chu an rem ti talo ni hi thil mak tak pakhat atling hial ome white holes technology lama masona wangin tuna chon black hole sa omti kan lo hre thei ta Milky Way galaxy a phei so chuan black hole om nge in an soi thil mak tak ni ma se Albert Einstein son white hole po om ni na soi white hole chuan engma lo tangin thil tak nei matar aron phu chuaka chunga thil phu chu ta chu olsam taka mu chu thei mai tur thil ni in ngai ma se pakhat po mu chu ala ni si lo ni pakhat tal chu mu thei ni se chu chung thil tam tak zinga engmo ber kan hre thei tur ania chu baga an omna lamin hriat thei ani nge yang mase tun thlangin thil mak chui chu thei lo ani ta ni ruin sun moon scientists on planet chen khata chuan nuna om thei nge ni in an soya mase thla hian nuna om thei ve nge em ti zona ni thla khian ma lai mi hring te nu ma om ni in an soya mase sarkarin mi puite hriata an puang zar du talo ni tun mai maya khan scientist chen thla tui water vu ten muwa chung te chu thalei lung nuai achung lam dewa om ani ti in an soya mase he poi scientist chen khata chuan an ring lem lova in hial na tam tak ti chuak thei thil ania thil mak chui chu thei lo alani ta zel zong ani dark energy hi universe thil mak berber te zinga mi ni ome hoilai muna po hian om vekin an ring hiala law of gravity asuan thil lian tak galaxy cluster te hian in hip ton na nei veka an mani gravitational pull om chuan thil te naw zok te chu a hip ta zel mai ni mase galaxy cluster te chu anin hlat tial zok box ni achan chu universe a fan zaw bel zel ni engwanga ni ta ti chuan scientists and theory of dark energy and duanga chu gravity opposite chi khania thil reng in hip lovin an order ta zok ani mathematical calculation alan danin awam tak tak ni ngai chuan dark energy hi universe energy za somsari pali vela ni nge yang heyan gravity tamlam a khum ta dai mai ni gravity a chak fe zoga wangin universe azaw ta zel mai ni in ngaya proof chiang kong tak om lo wangin thilmak tak chui chu thei lo chu ani ta ni hypervelocity stars galaxy laya arsi om thiang binary star system chu supermassive black hole in anuaya arsi pania pakhat zok chu black hole chuan ong chunga hi blue ta pakhat dang zok ero avom chuak thung chuti avom chuak chak zong speed chu chak mai hi nia galaxy pi alam hoi zong in second khata kilometer sang khat lai chakin avom chuak ani hypervelocity stars om thu hi kumsang jago somriat pariat khan soilan halo ni towa kan Milky Way galaxy lai taka hian supermassive black hole oma chumin hai taka binary star om chu hipnan na salutu ka wangin black hole chuan anuai ta chiam mai ni nan soini kumsang ni panga khan hypervelocity star masaber chu astronomers ten multiple mirror telescope mangin Arizona US tangin an mutsuak ani anua European group point hypervelocity star pani an mulea pakhat chu kan galaxy pia galaxy pakhat large Magellanic cloud ta omani January sang ni parupo khan adang pani thau chu Arizona group 10 an mu chu thu an puang lebok hypervelocity star an mu chu wanghian supermassive black hole omna an hriat thei pha zel bokani in chutia black hole in arsilian tak galaxy polnama vom chuak ta long mai chu azona lo om tan chuan rap thlak tak tu nani the planet from hell he planet hi Gliese 581c tinia scientists on nakin huna khosak future colonization na atan an lo chi khle to thina he planetian red dwarf star a hel kola chu arsi chu kan ni ai point ate fe zokani tin planet le a hel kol arsi po chu in hai takan ni bok chu tingan in hai ema wang suan in hip ton na anasa hlea planet chu kan Khawvel anga vir rotate velovin apang le lamina a hoi lam hoi rang chungin arsi chu hel kol chot mai ni
chuti ni wang chuan arsi omna lam site asat em lain apang le lamero vot mangkheng ani thung mase chumi temperature pani inkar azimte lai tak chu minung chen theina ni in mithiam ten an ngai ni astronomical drama chuan Gliss 581 system chu Khawvel atangin laitia somni point pathum pasari laia hla omani computer model chuan Gliss 581c chu Khawvel angthawa rocket planet ania luipui omna po ani theibok kan hmalam huna lo lo om tura thiamna sang so zela he planet hi chena tan kan hmang thei emang chumo the castor system he thili maktak mai nia binary star system pathum te inhale qualton ania Gemini constellation a omni in a eng leni omzia bera chuan castor system hi arsi paruk inhale qualton tina ni ber chu an ena anasa hlea ni aya let chonga pani point pali laya eng ania castor alpha geminoram hi Gemini constellation a arsi eng ber dot tu chal ani henge ni